Colombia Bogota an ti rama chuan mipui po an tam hle an bazar te chu alunin traffic jam te chu hmun tin maya mu turin an om emoti turania atam zok chuan eizon nan sum don na chu an lu chel na sa hle chuti lain Belco company an rama company lian berber te singa pakhat alo langa an company ko ta chuan veng tu te chuan endik na an local pui ngor hle device rang te chu mangin motor hnuai te thleng chuan thuru kan nei le nei lo chu an endik vek chung an endik te chu company a na thok te an lo ni vek le ngala an COO beri po abang big hau lo an company a chuan thu nei na a chel san ve te lul nen guard hawin ani na fin fia tura a ID an ron ti lawang chuan a lom lo kher mai chu mai chu ala ni lo guard hau chuan an rammi le sa te ngei chu company a thok an man chuan le eng soi set lo chuan an hotir le mak strict taka endik na an paltlang hnu in luan phalchin te chuan building chung an rap ve ta nge a pon lama an lo ti khot lai shep bok nen an hnalama chuan arang lamin an bur ngal chot guard hau ruwa man thar nge an company kal phung ve shrim zok room zong baka toilet thleng chuan camera an da vek monitor lama chuan engkim alang veka viltu an la om reng zui chu company lian tak Belco an tia chuan deni chu thok thara lo nia an company kal phung an malak dan engkim chu shilfia ani hnu in an tukhuma tracer an da vek thu chu an shil nge tracer an da chan po an company a thok te chuan kidnap lo tok po ni sela an chui chua zung theina na an ti ani thu an shil bok an na tho na Belco company chu South America a om ni in ma se na thokatan chuan American lampang mi an la dai thung chuti lain na tho na hmun renga chuan tiang hi an om tlat zel mi pakhat ler ko mel zet Wendell chuan an office mei che mel thatak linra chu alo mutai vel hle a table atanga lo clear dawin linra in nom ti lo mel taka alo en po chuan to palatum chuang lo nakin dewa mic po alo lang ve linra nen chuan anin mu chia tia an che dun lag ma se linra chu atol kir le thuaya pasal then zo hlim hlol ani wanga man mo atum lo thu aron soi chumi hnuwa mic chuan a tho pui teri chu apan thuaya ni dang aya kalan tlem riau ati awang chuan an chol thup chan chu azot thuai teri po chuan guard hawin na thok then khat an thon ho le thu alo shila ama ero chu an thon ho chan ero tu man an shelo thung chutia teri in alo shil hnu chuan she thiam lo takin mic po asit lama alet thuaya pon lama tho na le abung ruwa an dana in chu en wangin a chunga chuan engemaw tak in phum ru a om ngei chu a ringta man mo takin an office security evan chu a phone vata thil thleng om zia a zo chuan le an security berpon thil om zia re alo shelo local guard ho chuan engwanga then khat ho tir ngot nge an ni ti chu an buai na ber ani ri chuti anin biak ve mol lai chuan speaker atang hian thu an ron puang lol na thok te chu an handak chho thapa speaker atang chuan an hna top ngal turin an ron ti tarup maile chutakara an rin lo deuh thu hi aron la puang zui office building chuan mi somriat velan om meka titura anti vat lawani chuan building chunga mi zong anthi tur thu an ron puang ani an hna po room le ti chak om lo tak alo ni nge ta thok singa mi pahni chu an tha nge ngai dona chumi ti hlo tin nan minute som thum chau an nei le ngal office thok te chu an mel hriat tha an thian te an ni fek laya an nun alak chu tu man an du don lo ma se dam ko chu an du ani chuan an ti nge ngai bok se an ril ruwa boy tak zet chu thu an han ngai thla zo chi ale an ron boy tran ta a then an trap thul an boy na ti zual turin telephone zong a thi veka network pakhat ma om hek lo pui na dila midang biak tumpo ni se a thei lo bur chuta mic chu midang ma aron ding chuak thema an omna building chu zoi muanga chua sana that zo karin thu aron soi ma se chu angai dan po chu chople chila nuai bowina om ngal chua tuma ke an han pen chuan le chuana kongka tukverle kwa to phot chu metal plate manghen an ron khar ta vek mai chu metal plate te chetur la in man ruwa an nei thabok lo nen an du lo chung office chunga chuan an tan pha chumi hnu phei chuan na thok te chu an richel chul to mai le an na tharon pek chu an ti mai lo ti po an thre chiang viau tuang chu vele mic chu a han kal fata maintenance worker pahni bat le loni te chu avapan le
metal plate an ti chiat ngei tula a hriat awangin blowtorch mga kap tui turin ati tarup mai man mo takin na chu an tran thuaya an be ngat nuwa po omzia te fak anei thei chuang lo chuti lain chen khat in chung so lama lo chho tok la an bang lo chung ho chuan puina an hmu thei tak mial in be seina nen chuan chunglam an pana ma se puitu tur zon hmu chu vutkara hriau zon ang velin hmu thei lo tluk ani an omna sang ma se an be seina ero asang tawak lem lo hle nuai lama la lo thon to nak lain an hanin hia le bab an COO beri chuan an hun ton mek chu ala oi thei ngang lo tu emo in preng atum fang mai maya alangai ama ero chu mike chuan chu ngai dan chu alo trom pui lo bur an hun ton mek chu atak nge yani ti le an hna an pui tin vat lo ani chuan an soi anga an thi ngei ring tu zinga alo tel ve thung chutakara mike chuan malamin rin hlel tur tam tak alo mu bok nen telephone ron thiringot te gar thau che dan mak tak le hengar hlui to tak te awang chuan engemaw tak in phum ruwa om chu alo ring dai to in chunglama chhote po chuan an han hoi kual ngial nuwa an then om buildinga guard pakhat duty hi an va hmuta hlol mai ban vei meu chuan an han aw lo lowa guard po chu ron hoi chhoin building chunga mi te po aron hmungei ma sela enga ta ba alo ngai lo ti hriat tak hian khideu sak pa in athil in lai chu a in chun chom mia chutia guardian alo don son nuwa an singa sang thather thlor tak mai marti chuan rin dan thar aron nei tatlat company na thokte chu an endikani churingin psychological test mai ani aringa chu wang chuan a thian te chu ha dam taka om turin ati ngal ani ma sela chu tiang chu alo ni tawak lawani mel athu soilai azo ma chuan an jing meiche pakhat lu chu aron puak dar ta pop maile midang po an thin mu chuan alo thong ngal hle an han rak chel chu la chu tiang che in hnuai lama po thi dan ngai chia chuan mi pathum an lo thi ve chia an office a chuan ral kheldar an vota emoti mai turin an sinuai tamai na thok ho chuan silai ka awangani an rin awang chuan biruk na zungin an han tlan dar chuma biruk na rem chang an hmu masaka chuan an han tom chot reivak lova boru ka dai ta tia chuan beri chu aron tho chuak them ruang ava endik chuan le a aina lamak tul mai silai ka awanga thi an lo ni tlat lo mike po mak ti taka aron tlan chuan le engkim asha thiam ngal an thi chan chu silai ka awang ni lovin an luwa tracer an da awang so ka ni ti chu aron hu ve ta ani chu thu an lo hriat rual chuan ham hai takin then khatin an tu khuma tracer om na lai chu an lo khoi sap an boina chin fel dan chu an ngai tu fatangai ti a hriatin mike chu a han thau thara bathroom lama va in kal nanin chemhmang chuan atu khuma tracer chu lak chu atum tamai ma se chu thu pe tu te chuan an lo phal thak lo thu an ron puang thuaya mike chu second som chunga atop vat lawani chuan alu an ti pu adar vector thu chuan an vo bet tarup mai lupu chu la du bi khek lo arangin mike po chu ban phar mewin atop zui ngal mak office chunga chuan hun khoral mai an tumbik lo hle staff member te chuan mun tin giltin bang te thleng chuan an dap kwal chuak veka mu an nei ta hlo giltin maya chuan camera an lo fit rufek ti chu an huta hlol mai le chuti lain basement lama a ma thok thar kan lo soito deni kha alo bi ruve ku ka basement lama po bat le loni te po air conditioner siam thaturin anon chuk thlave AC omna an thleng ta mo tia bat chuan AC fan chu a han thlek wanga chuti lai chuan thupuan aron omle tatlat tuman camera ti chiata thiang lova an tu khuma tracer an lak chu a thiang heklo chu mai ne lovin dar card ni chunga mi som thum that turin alaron ti zui chuti lo chu midang som ruk te mabak chu lupu adar bok ani mai ti in aron puang nge chu thu an han hriat meu chuan an mang ang to tak zet chen khat an boy em lain chen khat an hathar pek chu puitin vat tum chuan chauka a chemte chu an lo wala thul tlema doi fal deuh tela chuan biruk na him tha tak an lo zong ve pa reng basement lama po thian ti lam alang thei to lo loni chuan bat chu ain rin lo lain aluwa alo khong chor maya bat po chople chilin athi ngal top loni chuan thi alo la hre ve hle ani mel viau chutia bat atha nuwa loni chuan deni lo bi ro ve kar chu a mu zui ngal rang taka deni chu tlan chia in loni po chuan rang hle in zelin
ma se engtin tin emo deni chuan alo beilet nuwa loni zok chu thia atang ta hlo in chunglama la beri Wendell le Terry te chuan dam kho chua nan an thian te tha po poi an ti to lo lain midang ero chuan tual thangot mai zong an la hre tak zet chuti an boi mup lai chuan Lindra chuan idea thadeu mai aron nei in chunga chuan puina an don pha tak mialin ti thuwa banner lian tak tar chu aron rot pan mo takin an han boi pui sok soka rong shui le tape mangta chuan an thei angin an siam ve sok an siam zo nuwa in chung lampan an tum chuan beri le apol te chuan in ven nan ral thom te chulak lo tumin ma se an thu ain mu hlei thei tatlat lo Mike Lendra le Evan te in chung chau tum chu beri le alam tang te chuan lo ti dingin ral thuam da na room kalna chu mei mang chuan ti chiat an lo tum mek Mike te chuan nun na thapa chet po an lo ngam to ma se beri te chet dan awang chuan shemna an tok mai don ti po Mike chuan hre chiang hle top vat turin a han tia ma se omzia om lo hle Mike po azai dam na in a tlin bik talo silai alo pai ru reng chuni in a phor thuaya gas tank aka nuwa elevator chuan rang takin in chung lam an pan le wat an chau nu rei vak lova Marty po a chet dan aron mak ta hle a thian te chuan thil ni lo pui mu a hria an ni arin tlatawang le an tui in lai chu a chan bul pui ber anga angai tlatawang chuan tui zong chu a lei bot a ngek mai le in chung lama po Mike le a thian te chuan an banner tar tum chuan an han zar phar duaya khung be kan to ke ti thu chu tar wa main chu vele noi lama tanggar thau chuan silai an ron met puak ta chak an banner po tar talo chuan an han kun niam duala an duang tina kong po chu akuak mel talo hle banner an tar thei tak lawa chuan lung nur takin stepa an han chuk le ngota chukpa chuan Mike chuan Lendra hena an khung be chan chu mi hringa experiment nei an tum fang ani arin thu a hril stepa chuan an han thu zoi naka tu emo chuan an hne tanga engamo tak zir chu atumani chu an ring hial chuti anin biak ve mol lai chuan le beri lo lang thutin Mike chu aron chu thal top Wendell po chuan sual na chu aron tran ngal chema vo be pa chuan Evan chu man ro omna room cha bi adil ngala Evan ero alo tang ve tlat visual ko ta hlan ai chuan ti in cha bi chu a han vombo makale Wendell po alo saphat mai chemhmang chuan Evan chu a vetlum ta mia mai ani cha bi a pai tak chu a han char sawale beri chuan ral thuam dana kong khar chu a hong thuaya pistol chu alama tang te hena chuan a sem ngau ral thuam an nei taka chuan lal shot ngalin midang chu kal khom vek tur chuan an vo bet tarup mai chumi hnuwa group ranga beri chuan a then dara a then dan po a fing phakar thiam hle ol sam taka tha mai thei tur te chu group khata ada khom keu chu ero midangin an hre thiam hau lo thung a pol tang tur chuan chaklo deuh le kum upalam pang chu a thur chuak ngawa ma se chung ho chu lo that vek po ni sela tha ma bak chu an la ko tak zet hun aral trep to boxi minute som ni vel chau abang to man mo angai ti a hria ta wangin aru ka tual tha lam ngai to man ani to lo abitum tur chu aril ru in a han ngai to sawale silai chu na ka phlum ta mia mai ani ka hlum tur singa chuan Mike po lo tel ve in an lo thing thit tir thana teri chuan silai mang chuan han tin fangale ahmet per trep tia deni po langlo lamatang alo cheve wat switch chu alo off maka huntin mai chu athim tamuk mai chu hun tha chu Mike po alo mangchang kai ngal man mo taka alo big bong nuwa biruk na rem chang mu anga chuan a biru thuai reilo te nuwa thupuan po aron om ngal mi somni le pakwa an that towa pakhat an labak an na puitin nan chuan minute ni chau an nei to bok chumi chung chuan atu emober chu an thi le ngei chu angai chutilo chumi som thum set lu chu apuak dar le ngalanga chung singa telve thei reng an ni ti po anin sheve kar wa nei thak taka an tel lo tak mialin tia rislak an tum lo ani mel viau chuti mek lain muntin maya chuan in tha tumin an lo in ve ta them mai teri chuan Lendra chu alo ve meka Lendra po dokan nuaya alo biru vat tuna chuan la himri ma sela alung phu ero arang dup khopang ama ero chu Lendra pon beidon mai ala tumlo teri cho boinan a phekok chu a han vom phei dora thom omna lama hoi vele Lendra chuan hnung lama tang a bei thut na takin teri chu a hliam nge
len ra chuan tha ve mak mai a han tuma teri ero chuan za ram turin alo ngen ve lom sual eng angma sela len ra chu ani anga sual ani ve miang lo awangin teri chu azua ta ram topa minute ni po chu alo ralta pakhat tha bang an la neya an na chu an zo fel thei talo chu wang chuan room pakhat atanga engkim lo control tu chuan mi som thum te lu chu ati puak dar le ta pop mai le chu baka teri chu a hove shim nge ni athum khatna atan le bonna satan aluati pu sak vele ram zui mithi tam tak an mu zut awangin an la pa ngai man meu lovang tia thupuang tu chuan an nung ber tur chu aron pon som le ngal atop na ber ero chu ol sam takani tur thu aron puanga aladam te zinga mi that nem ber chu damin an chuakang ti thu aron puang le tarup mai ani chu na puiken nan chuan dar kar khat pe kan neya anthil ti tur chu thupuang tu chuan ol sam ti eng angma se antan chuan a hupur om tak zet tun din hmuna chuan beri chuan mi tha nga berin som pakhat a that to adota wendel chu nile in pasari a that to bok sana chuan a ban vai zela an hun nei po chu zoi na kiam shet an nu na der thongi na omti an hriat ve karawang chuan deni le a thian pa chu elevator chunga an lo lona beri le midang sual tak te lagata an lo biru ve mek ama ero chu beri chuan elevator chu alo mangdon mek chu ni in chhong sari na chu a han met kawa deni ta na boy na ber ero chhong sari na zona tak chuan railing alo omtlat anin thiar fi him fat lawani chuan elevator chuan a chil pher vek mai don ani chuta le elevator po chuan chung lam apan sel deni chu asir bima chuan han per kain nala a thian pa ero a hun taka ain thiar fi him ve man talo elevator chuan a chil hlum takmak mai ani chuan elevator po chu ati tang ngal a chunga chuan beri po atang tatlat chuti mek lain first floor lama lenra chuan marti le a thian pa chet ta chuan engemo anlo tiru keu lai chu a hmuwa awa en chian nak chuan le mithi te lu atang chuan tracer bom hlau om tak ni bok chu anlo phor mol hi a hmuwa chumi bom mang chuan kong khar le tukver zong khar tlat tu metal plate cha tak chu bom chia tan lo tum nakin dewa lenra chuan intercom microphone atang chuan mic chu alo pe thuaya first floor lama minron lam fat ro te in atingal chuk mai elevator lama po beri chu alo la tang ve ngar a han be ngau nuwa eng tin emo elevator kong khar chu a hong thei ta hlo lenra po a chol hal ti re nana tuina tumlai chuan le apia dewa wendelin ruang pakhat alo sa chor lai hi awa mulol a hlau dewa wang chuan a silaya tin chuan alo in veng ve rana lenra chu marti le chet pon anon som ngal wendel chuan aron sat ve du mayang ti hlau na nen an pathum chuan an va beita mi mai le wendel po chu let bal main a hliam na viau nge ma se wendel chu alian thaboka alo chak kher mai hliam na viawe tilo chuan marti le chet chu aron that zui takmak mai ani man mo takin lenra po a zui thuai lenra ero mei chachak lo zok ni ma se thuwa kalo nei vekar dokan retak mai chu wendel adel tir tarup maya chuchurem changa la in sei mang chuan a chek hlum ve takmi mai chutia wendel a tha nuwa a han kal deuh chuan lenra chuan mic chu atong nge thi na leng vel kara dama an han in mule thei chu an tho po aveng hokang le elevator lama po an lo boy tak zet deni chu chua tumin chung lama alo be ve ngata nuai lama la beri chuan alo be ve mek bok basement lama po boy na hlir pakhat chuan generator tui mang chuan kang mei chua thei thil molotov cocktail an ti chu uma hian alo siam ve mel chung lama lenra chuan mithi te lu atanga tracer boman lak chua tak chu mic lo hmu tirin mic chuan ip te ya akhung wat chutia ro man na siama an boy ve mep lai takin basement lama cocktail lo siam tu kha aron lang thut a chu ron keng al lua in mic te om na lama aron vom phei tak mia mic le lenra chu an lo in sa seng man sama an kianga lo om ngai vai ve mei che pakhat ero akan hlum pha ta mic le lenra te kan lo na po tlem te chau ani a hun taka kan ti don nge ni beri lo lang ve hlol main bom ron vom tu chu aron kap hlum ngal lenra po atan chiat ma in akap hliam man nge chuti mek lain beri elevator atanga achuak ta mo tia deni po elevator chunga chuan aron tum thlan nala
first floor lampan chu atum ve thuai ma sela elevator kongkhar aronin hongchia ale beri khan alo chang kur chu ni in deni chu aron kaplum ta pop mai ani tuna chuan mi pathum chau an bang ta beri mike le lindra te an nia atu ber nge dam chuak tur chu ni ta ang le lama mike le lindra te po chuar chunga hian an lo biruwa biruk pa chuan mike chuan lindra hne na an omna hmun chi bai om tak chu dama an chua san le nge ngei tur thu chu atiam ma sela chumi atan chuan khuwa atlai zota voi engzat po tiam non plut ma se om zia om to lowang lindra chu silai kana hliam awang chuan ana tur lovin mike chu fam dai riala chan san ta ani tuna chuan mi pa pahni chau te chu an bang le ta karlova beri po ruma chuan ron lut thuaya lindra thi sen far alo chui vengar ngarawang chuan an kalna hnu chui chu alo har savak lem lo hle chu ta le ain rin lo lai takin mike chuan chunglam atang aron zuan thut mike le beri te chu anin sual ta bon mai le anin neka anin pet boka ma se changtupa chu changtupa nge atopa beri chu thal thuain tape dispenser mang chuan a chu chora a that zui ta mak ti chuan mike chu belco company ya na thok somriat te zinga dam chuak om chun alo ni ta a in bei renga hun mang ta chu mike po alo zoi ve ta nak mai thuron puang tu chuan alom pui tak zet thu aron puang ngal bok reilo ta hnuwa metal plate chu aron in hong ta them mai le vanram emoti tur khop chuan aron eng ngal ut mai guard pahni te chu anron lut ngala mike chu anron hruai ngal pon lama chua puin an building then oma hengar hlui to tak rausan towa khan an hruai lut ta dot a chung an lu hnu chuan an thuak bur ber thuron puang thin tu po chu alawin lan ta mike po chu chera an han thut tir sawale zona chu an zot ngal mol an boss ber chu ron tong chuak ve thungin atir lama mike rin dan kha alo dik ta chia experiment lo om tak an kalpuina lek chu lo ni in office na thok te chu an lawin tha tir mia a an kalpui chan ber po scientist te chuan hun lo om tur lama in rel bol na thazok an hriat chua pha nana ti an lo ni te dai ma se an hriat lo ero mike chuan a bom aru kha an man pa khan guard te a chuan lo da ru ve keu chu ni in chet aron la ve thutale bom ti pu na chu va kuai ngalin guard te chu bom puak chu na that ta mak mai chu vele an silai chu ala ngala ala bang song chu aka plum ta mia mai ani an boss ber ero a mangai hlak duat falbik riawin silai mu song chu present tan a hlan vek athin rim em awang chuan amu arwa thak thleng chuan a kapa misual pa atha hnuwa pon lama aron chuaka vanlam chu han thlir dawin silai chu leya a han thak thla a ma se chu ta mai chuan ala top reng lo mike chu ron hla tualin pakhat chuan screen atang hian alo thli reng ti po kan hmu thuaya mike mai baka belco company sang atanga dam chuak theu te chu screen tina chuan anlo lang ve vek bok an experiment kalpui chu ala top lo tina emniang engtin nge anron chet le zelang le dam chuak te la chuan engma an sheder silo mike po dam chuak ani ta ka chuan ha dam takin engma shelo chuan vanlam alo thlir ve daw ani ole ka video thlir tu zong te in savai chunga kaloma video dot leya kanin mule theu donia mangtha vek ule